Vawmban chanela kan lo lom le veka cheu tun tum movie kan an hole tur tan chuan kumsang ni somni an ti chuwa comedy fantasy drama My Missing Valentine ti ani don ani yang show chi chu nula chuan sang le chuan thatak ani a fiam thu te hi a zo ma a nuilok warang chi thalak to na pianga nui zia le alam rik ma a thoman siang chi kha ani tuna chuan nula puitling alo ni ve to a post office lama na ha tlak tak le ni nom set chu a thok ve a ni tin mai hian mi pakhat e thai chu a mutrina chu pa chuan ni tin mai hian le kha anen a chuan alo da sia sela stam leya mailbox la bata ve me ol samnen chu wai chuan chan engemo a omani ma na aron in tlar ve fo thin ani sio chi chuan a chana han zo ta chan na adong lem lo a chan chu heta local hian trongai tlat lo ani sio chi hian nun amang nuam vak lem lo wa a chan chu a lo atle me wang ani apartment tero te a thren om ping ching tak tak te omna chuan a khosa ve thei tok tok ka in lama su a thlona a hon thei nan dora thilman tlom te te a lei thin ani postcard la deliver lawa tlalak ti chu a phone mangin social media lama post tur tan thla ala a ti chuan chu mi hmuna kal to ang mai chuan a post le mai thrit followers ani chun chu emi ni in a thil post a piang chu a lo like sak fak thin ani ni khat chu chnulam ani a ana tho zo nu chuan pakal tlang zong chuan a vei faka chuta chuan liwe sin chuan me chia hote lama zirtir lai chu awa mu a anom na tang hlatewa omin an lamda chuan alo lam ve au awa wenchen chuan ron mu in an zinga telve turin abana chuan aron pota ti chuan an zinga chuan alam ve ta a siu chi chu a hlim hle mai an lam zirna an zo nu chuan aru ka tlam bo dei chu atuma mahse wenchen chuan ron suin thila ron rila anena chuan paka lama zirtina chu manchoya ngai lu thu aron silfia ama fak pa inakat chu ape a chanlet nan ti in post office a tho thu a rila Vincent chuan alaron tlo ve ngei tur thu in a thla liam ta ani chumi san chuan radio ngai thlapa in ama chau chuan zanri akila aswang tu ana te chuan tleirol me ani laya apaina kal san lai te aron langtrana kholaya anin muwa apa chuan a hnena to fu le sak turin rila ma se tun thlangin aron kirle to lawani kasari nuwa chuan antin munin atin tak lo wangin an chen na mun in chu san atul ta a siuchi chuan abung ro zinga cha bidang lam tak number somthum pariat in zik chu a mu a eng cha binge ni ti erawh a chuak so hau lo thung anu chuan apa thil nei zong zong te chu achanga ma se siuchi chuan radio chu chu in ama in akol ve thung ani atuka ana thona chuan pa pakhat hian number lak tumin kalphal lo chin rin aron kalpela siuchi chuan mu in chulai pona om tu chuan a hrila chupa chu thinrimin poina a chok chuak ta a ma se fa nei thak takin chulai muna chuan wensen churon thlengin chulai thokten an hroi chu ma chuan engma thi thailo tu chuan alo man petrang be ni wensen chuan form fill up tum ni om takin siuchi chu a pe sike tran ta a lekha chuan chu poi tu le tu lo zo na chu a han ziaka siuchi po in chana ziakin akal chak ma ni na lang ti chuan atuk lama movie dun tur chuan thu an ti tu ta tlailama chuan radio ngai thla in hun amanga radio zai chu wensen ni in ama ta na lasaria ka chuan arwa ta ni atu kaloni chuan basa an chuan lain mi pa pakhatin meichia moilo taka a khoi rulai chu a mu a fin fianan thla alak sak nge bok api aloka mi patar mit fu pakhat chuan nula chum thasat bai amel reng lai po chu a mu mai hau lo me chene na chuan in lamak thatak chuan a thil mu chu a han rila wensen chuan ana thona chuan aron tlo le a in lama siam chun chot chu aron ken saka chu ala ton ve ngai lo thil ani wang chuan angai lu le ani anuk te ne lam chuan aul hial mai na atanga an pa nu chuan taxi la in movie en tur chuan an kala chumi nu chuan Valentine's Day atuk meya lo tlang tu chung chang chu an soi tu na siuchi chuan alman ve ngai lo thu rilin wensen chuan aman tan tu ro man na fak anei big lo thu alo ril ve bok bian nu alo nei ve to thina van dui tlak takin a bian nu chuan leukemia na awanga abora san to thu le tuna chuan a hun tam chok ta chu fasha da na muna a selen na tlo nan amang rol thin ani
chuta chuan mi chano pang pakhat heart transplant fat ngai oma mahse sum le pai central angai na Mizotawng an la ti lo thu chu asoya siuchi chuan trampui tan tu ruam manna a hra chuak ngal thuta khopui chunga chuan Valentine's Day pola inti siak na omtona chuta chuan achak per ta chuan dollar sing ni an don paka tho theina ticket an don don thu asoya Winston chuan an pahnia telve chu thati in chumitlai chu practice nan hun an mang tluan chuak thaka honan taxi manglovin pasin an honga chuta chuan an pahnih ti lo chu tuma an chuang ve hau lo mi pahnih te chu in holo takin an kuta chuan an in fuana in mu an tum lai tak chuan driver chuan a brake lo rap thuta an thil ti tum chu ati kholo zota fekani a apartment lama chuan hongin siuchi chuan a thom huak tur thlang pa in Valentine's Day ya an thil tumte hril turin radio host chu a pe ngala atuk zinga chuan a impu cha ange hin kiu takin a in cheya basa chuan a chuanga midang po an chuang venual pok chuta chuan a mani me amu tan mit pun pa le nu thau deuh kha in huat lo mel takin an lo chuang duna apula chuan mi pa pakhat hur her deuh kha a lo thu renga a om por khoi chu a lo tum mek poka rang taka mit run meng chuakin akuma chuan a lo mo renga zingkar a lo lan ni rang pok kiu tak chuan a thom no chu a in bel non le a san panang me na fun te chu a sena a pe ko ka le kai te chu a mu pok angai na hral ho hle ma se eng wange ti chu na kina ngai tu ta na da phota a chan chu in ti siak na tlai a du miau lo wani ti chuan pa sa chon chuangin mak tak mein mitlem te chau an lo chuanga akal tum na mun afatlen chuan chulai mun chu a lo re thiaka abun nai mi te chu thil om sia zot fi in Sunday ni lovin Monday sok alo ni rang to a Valentine's Day chu Sunday ka ania mi song in Monday an ti ta ka chuan hrathiam lo tak chuan an na tho na lama chuan akal tlang ta a chuta chuan etai chuan ni tang ai tam te le kha thon chu aron kenga a maya chuan liam turin avunga ami trung po atum le apolani tuna chuan ani po aron tong chuak ve ta tlat mai lom thu soi pa in amang tha ngala na an pan nu chuan Winston mu tumin paka chuan avakala mahse zirla te chuan an hne na tanga engma an hriat lo thuin an lo changa news te chuan thil thleng mak sak tak mai mi chi pakhat pa sa tanga abo tak te thu report song te chu hrelovin siuchi chu police station a ani hriat zo lo chu report tumin akala mahse engte wala ma an lo ngai saklem lo thung in lama chuan a hong le a chuta chuan radio host chuan thil engamo bo chung chang lo puanga karan aron tim thuta chumi rual chuan a wardrobe tanga ring takron chuak chu a hreta thuta wardrobe han hon chuan mi pa pakhat tong mak tak mai mei nei laking chikhat ni om tak griko nia in chal chu alo oma ani chuan griko te chu mi ten an hun ton an thei ngil an hriat to lo zon chu chu an na ani thu aron rila a box le ano pan lai a thil nei hote a in fiam na barbie masaper ang chi de chu alo keng trawa chuta chuan cha bitaro te number somthum pariat in siak pot chu atel nge ani apa bo ta dei chan chin a han zo chuan jiko chuan thlak thren khat entirin puithiam pakhat nen khopui dai fema chess an lo khel duna atot le a chuan ani man ve tak mi lo chan chin chu a han sot le a masel jiko chuan hun man rei tok to ema wangin a dor chu a khata deya ron har chuak lolin amu manglek alo ni a thlak tora in khai chu amu a chumi chanchin chu dorngak tu chu a han zota chu pat chu mi pakhat alu chu voklu ang to hian a thalak tam tak aron kenga he thalak pakhat hi a mel that ema wangin kol ve dilin a phal sak thu alo hrila masa chu pa chu tunge ani ti a hriat lo thu chuan a chang ngala chu a thalak chu dilin nalama chuan a kir le a an ma ni dor tu pakhatin PO box cha pi aron til chuan thil egamo a hra chuak ta tlat mai ina cha pi ani kha PO box cha pi ania somthum pariat chu etai le kha thon number ni in dorhak tu in voklu ang tau asoi kha etai liam mel ne ai mil le bok ani ni tang ang lo takin etai chu vo in chuan aron lang tlat lo mai chu chu thil pangai lo tak ani to zoka a chana zong mutu rin siuchi chu ano panlaya a chena in lama chuan chapi mu le tum chuan akala chulai muna chuan aru ka lu chu a han tuma chuti lai chuan anu chuan aran muta tlat mai chun cho fak tunin anu nan man tan te an han soi tu na siuchi nu chu emi ni in
a social media lama lo like reng tu kha ani ti a hriat chuan mak ati kher mai apartment lama akir le nu chuan Winston business ka chu pain internet a chai thalak ne na in mil tu bis thalak a song kuala mahse Mizotawng atu ka chuan a boss ne na a cha bi number mil tur a hril thei takin a sota mahse alo hril tu hau lo cholalak thu chu a hril ve nga la chuta tang chuan siau chi chu tuipui kam khopui mun sang sanga le post office a te a cha bi mil pio box song in le kalak beach jong chuak tur chuan azin ko nga la voi tam tak a lo cham nu in pio box cha bi chu a topa chuan a mu chuak ta ram ani chu box a chuan kumliam ta a lekha thon tam tak chu a lo oma lekha thon tam tak singa pakhata chuan map lo omin chu map chuan a ko na lampanin thalak na mun an thlen ma lo chuan map chu a zui zela vai futa chuan thuin impropa tu in siak thar per chu a han honga chuta chuan lekha thon hnung perani tur thu chu a in ziaka thalak song ta chu enin a mu nun per truma tam setaron ken kha ani ti a hrathiam ta a lekha thon chu a han chiar tana siu chi chuan a topa chuan a tai chu ano pan laya a mel hria thin ani ti a hrachuak ta a thon thu chu a pula tanga in tranin tuna chuan a tai nu na tang aron lang ve thunga photography lom chu engtik lai po a tui pui berani fowa mahse chu ai poi ta ber zok chu mitan hmeng hriat tan chu settle ti hi ani thlanani a chan chu siau chi poina opposite che poina anei wangani chu mi song song ai tun muang ti na ani skula po chuan tu ma in ani fiam pui ve tu lowa thosi that thei tur khop po in akuta fai man hek lo asana te le sel po chu mi te sana ai na lamuang sel suya chu tiang bi ani awang chuan bus driver na athoka ti chuan bus la chak phalo na hmuna po chuan tlamuang takin akhal thei ani ni tin post office a kal chan chu siu chi ani a no pangchia an ni laya a ton ni in ani ro chuan alo hrewe to ho lo thung no pangte an ni laya anin mun hun ber atanga kumtam takaliam nu in high school bus a chuan anin mule nola ti chuan ama muturin ni tin pas ngai a chuan akal ta thina ne an pan po in school pon a chuan alo nga thina mahse ani chuan alo hrathiam ngai ho lo thung beturin huisen na sete po anei ho lo ni khat chu ain son ta thut maya kumtam takama mulawin puitling ani nuwa na nei ma chu voi khat ma mule to lawani ni khat chu siu chi chu e tai bas khala chuan a chuang fu hlau maya chu ta tang chuan apate a boss ni pok ne na chuan ano pan lai tanga alo mangai em chu ni tina mu thei nan chu nulam pangchol adil thina ti chuan ni tin siu chi thona chuan fakalin awa mu thin ta ani mailbox atanga thon ai chuan post office chuan akala lekha avathon sia na chan chu ama mu thei na chance ani fang ani Winston an aron to tumpo khan an pia chuan alo om ve ranga an piak si ke live vel tele lekha manga movie an tura an som lai te po chu alo hrathiam ve veka lungai tak chuan pona chuan a oma Winston phone mang lai chu avam mu fu le a phone a chuan tu emo amangai thu le ni lenga khuma hun an man dun chungchang a soite chu alo hra ve kara thil dik lo om tik hrathiamin e tai chuan Winston chu a sui ruwa bial nu tang alo nei rang ti avam mu chuaka chunu chuan rongte alo bol sak thina siau chi chun cho apek po kha chunu siam sak choni ti amit ngei chuan a mu ani nakina chuan an pania an chuak tun chu a mu a pas khala chuang song te chu an sit lama boina nei anga soin a chuk tir veka ti chuan siau chi le Winston chuak tun chu a sui ruta a movie an en huna po anom na pia tang chuan alo thlir ve ranga chutianga a en thlak lai chuan a pate chuan message aron thona a bas la son fat turin aron shrila a chan chu police ten an man sak ton fangani man mo takin etai chu motor lampan chuan kala police officer chuan chulaya basa da rangot chu alo hawa mahse poisa a choi lo thei ta shrama a chan chu ama ang bukhan a engine chiang lo a chuan lam le lo fangani khal chuak tura a thut lai tak chuan Winston le seo chi te chuan an feng lampana tlan thin pasani awangin man mo takin an ron pana an kal chung zong chuan etai chuan ta thlang tanga en ru rangin anin kiston fele chuan an ma ni ti poinan a prek chu arap ta thut mayani reilo ta nuwa seo chi chu basa tanga chuk nu chuan tlangfal suwa mel deuh teule nula pakhat te chu anon chuang fe a chulai nula pakhat chu Winston chu pui thin lo ni rangin
siêu chi ang pokin mel thatak chu ani lem lo chunu chuan nau ti tlak nan dollar nu nga dilin ama beto lo tur chuan a hril sui nga la chung tu hriat chuan wensen chu trapurin bumani thu asoya mahse an keng leader me chenu unau pa ni pok chuan athil ti dan chu a elo hle mai an hena ni thum chunga dollar nu thum a pelawani chuan anun na chu hrem huna chan tir tur thu a hrila basan chu san le ma chuan wensen chu chuata nukin an piai deuh liam poka etai po in chu ramchang ala in alo pet ve a mahse tuan muang em awangin wensen chuan olsam takapumin aron tho chuaka chutianga an poina lama chuan tumlo takin radio chu an va met fu pala ain ona siopchi chuan host nena Valentine's Day tura ain puase na a hril lai chu aron ri chuaka wensen chu a hlim hle mai chu etai dan chuan thinrim so sana ani ringotani vachuan chille ngalin ani suale ta chota wensen point pasa tanga chuklak ma chuan anek ve ta chawa hei hi etayan siopchi avatlo tuma a mailo duk chung le chan kha alo nia atlo na nung ber mani lokwa khan thilmak tak atlenga wensen nen ani sual nu khan etai chuan pas chu bakin chuta chuan ari ngala zinga thole meu chuan ama po in mak ain ti hialani ti chuan hun mak takani ti chu a khathiam ngala engkema pulvela omte chu an hun ting veka mishing ramsa thil tole thli chenin ama ti lo chu an chemi alowani apatenge po chuan phone chu a chang thei heklo mi song chu an che thei lo ti le an mu thei lo ti a fin fi nu chuan sai gulmi ta chula in siauchi chu zonnan hun amang ta a pasunga omin miten ompa in a om bor chu alo khoi man trap a etai chuan akut chu lakson sakin achunga om song te chu pon lam a hoi tir feka bus driver chu basa tanga la chuakin ama in akhala siauchi chu khoi muna emo mun nuam taka a roi tur thuin atiama an no pan lai thon thu chu hril tranin tai chunga an pani chuan anin tonga car chevek khopa accident an torna lama liamna tak tuarin anom dun thei talowa etai chuan anu le apa chan hialani chumi nu chuan hospital in ang room khata ta an ni a chuta chuan anin komna sa in anin puiton na lama po anin po man le ani siauchi chu etai keru tliak ang chuan liamna anei lawa tamto in atang po chu ama saktir ani a mahse chu tatang chuan lekha thon in thon siat turin anin tiama etai chuan khoya nge siauchi chu a chen ton a hrelawa chu wangin apa pio poksa pi pakhat hi a pe a siauchi kal nu chuan lekha chu a thon ta si a damto in atanga a chuan nu chuan post office a boxen tur chuan avakal trina lekha thon pahni chu ava mu a mahse chu ama zia sok ani tlat mai aom zia chu a lekha thon ron la turin aom na a hlalu tukti a rathiam maya a hnen atang lekha tong velo mahse ani chuan a lekha thona pa san ngai ho lo a chan chu siauchi chu nakina engang mi nge ani ang ti angai tu na chuan anu le pa te tellowa khosa thei turina pui tlatani etai chuan anin ton na hmuna bas chu khalin siauchi taksa chereng lo chu tuipui kama chuan ala thla a chuta chuan thlalak sak turin a taksa chu position rang chuan adin kwal tira litlak ma lo chuan chuta tang chuan a hon pui phal reng lo ani an hokong a chuan midang la cheve thai mu chuan etai chuan mak ati hle mai chu siauchi pa andia basa a chuan nu chuan khovel atanga darkar somni pali chuang set akal lo uvai khatna ani lo thu alo hrila siauchi pa chu etai ang mai ni in tuan muang mai ani annun chu saving account ang mai na thoka interest awangin hun apung khoma ni khatang an mu bel thei ani siauchi zuanjang le harfang tak chuan ani khat hun achan ve thungani mitang te ro engma danglam na a om lowa chu anua newstan me chia pakhat bo thu an soi kha ani siauchi pa chu a chuna tur hmuna thlen chuan thala ka pui thiam kha ama hroi turin alo kala kumsom liam ta a thulo tiam to angin etai nena chuan to fu lei sak ngei tu chuan angena etai chuan an pa fa a thla lak tun nu chuan a lei sak tu thu in atiama chumi nu chuan siauchi chu apartment lama ta le in akuma chuan amutir le ta a voyang masat chu amuya chuan kis antuma mase angam ngang lawani achala chuan akis ta soka ti chuan akal san ve le ta a post office le khathon nung per tura thon khan mangtha ti in a thla diam to a building a chu san rol rualin
วันตัวทักตะกินไอ้ใต้จูจักกินชิ้นหาลปกนี่กุมขัดนัวจวนเสียวจีจู transfer นี่อินพี่บอกสมทุนปริยัตินั่นละมาจวนนาอัตกเมกะมาเสกมินีจังคานเลขทนตรงตั้งไงเร่งเหล่าทุงอามาเจ้าวะ Valentine's Day มังเลตูระไอ้ไงลายจวนปรินเหล่าตักกินตัวในตัดลัดใหม่ไอ้ใต้เหล่านี่ร่างอินเตียงหอลจบจวนอารอนกัลโบพาวนี่เชียวจีจวนอามูรัวลินตราอัตรันเวงาละเลขทนรอนเกนอามูเพยจวนอาลุงติดเชจวลเล่อาป้าอินอังอินไอ้ใต้ปอจวนตัวฟูจูอารอนเกนสักปกะนัทโหจวนนูจวนชุนจอจูอันฟักตูนะไอ้ใต้ปอจูไอ้ซุ่มไทยปีกเหล่าอัดเตะอัดจังอ่ะอัดดูจูอัตโตปะเด็ดปุยนหุ่นอันในเววังอันนี้